Kan nunpui tur Pathian a min pek sermon thar ka rawn sawi leh dawn a. Thinlung leh ti tak zetin tawngtaina nen min lo ngaihthlak sak turin kan ngen cheu a ni. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Korin khua mite nena tirhkoh pawla lehkhathawn pakhatna bung 13 chang khat atangin. Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngtein thu sawi mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin thuril theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mai la, tlang sawn theihna khawp hial rinna famkim nei mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lovang. Tin miretheite chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mai la, Ka taksa pawh kang turin in pe mai la, hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lo vang. A thu kan chhiar te Pathianin kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen. Korin bung 13 thu hi hun engmaw chen atang khan ka thinlung luahtu a ni thin a. He Korin ziaktu Tirhkoh Paula hian Korin khua lehkhathawn a ziah hian hmangaihna hi a dah chung chuang em em mai a, a ropui ber chu hmangaihna hi a ni a ti tawp mai a ni. Kan Kristian nunah hian Pathian thuril pui pui te kan sawi thiam a ni maithei. Doctrine har tak tak te leh doctrine hrilhfiah dan te kan thiam viau pawh a ni mai thei. Tin kan rinna te a chakin damlo te kan tawngtai dam theiin tlang sawn theihna khawp hial rinna famkim te pawh kan nei a ni mai thei. Mahse a pawimawh ber mai hmangaihna kan nei si loh chuan Engmah a ni lo a, dar ben thek ri mai mai. Hnatlang dar ri pawh ni lo. Inkhawm dar ri pawh ni lo. Mitthi dar ri pawh ni lo. School dar ri pawh ni lo. Dar ri mai mai ang a tehkhin a ni. Kristian sakhua a danglamna leh chungchuanna bik chu a innghahna hi hmangaihna a nih vang a ni. Kan Pathian hi hmangaihna hlawm a ni a, tawngkam maiin ka hmangaih che u a ti a ni ve lo va, a van lal thutthleng kalsanin, a lal lukhum kalsanin, He khawvel thim reh takah mihring angin a lo piang a, Pathian anga awm a thlahlel zo tawh lo va, Pathian tluka awm pawh chu a thlahlel thei tawh lo va, mihring te anga lo piangin bawi angah a insiam a, amah leh amah a intitlawm a, tikhawp hiala thu zawmin Pa thu zawm turin a rawn inngaitlawm a. He leiah Setana thlem chungin ni 40 leh zan 40 chaw ngheiin Pathian hnenah a inhlan thianghlim a. Tichuan chumi hnuah Setanan thlemna tinreng a thlem hnuin ti ngaihna hre ta lo a, ti ziak a ni tiin a chhang zel a. Tichuan Setana ti duh dah Khawpal leh ramhuai man te thla em at te, pian tir atanga zeng te, mitdel te, kebai te, piang sual chi tin reng te, ti dam tur leh nun thar pe turin a pen chhuak a. Khawlian leh khawte fangin chanchin tha a hril zel a. A tawngkam chhuak hmangaih thu chu nunauten tui takin an tlan a. A ka atanga khawngaihna thu tak lo chhuak avangin damlo ten damna an lo hmu a. A tawngkam chhuak hmangaih thu chu nunau ten sihtui thiang angin an tlan a. Kum thum leh chanve zet rawng a bawl hnuin misual te tan a nun a hlan a. Gethsemane huanah inhlanna ropui ber mai chu neiin Pa Pathian hnenah vawi thum a inhlan nawn a, a mihrinna in Kha a chunga thil lo thleng tur zawng zawng te kha a hreh ve em em a ni. Sual si lo, misual ber anga sawi sak an ni tur te, tihsual pakhat mah nei si lo a, misual ber anga Thing Kraws-ah saruak a zangphar an han kheng bet mai tur te leh ama mihring siam mai mai ten an chilrim chhe pui pui chhak a, diriam taka lu atanga keler thleng a damlai awm lo an han sawi sa tur te, mualpho taka thing Kraws leh ran khai kang tur zawng zawng te an hmu a. Khawvel tawpa chhandam loh tur te Pathianin a kalsan dan tur ang takin kalsan a ni ve dawn tih te an ngaihtuah khan a rilru chhungril tak mai chuan hrehawm a ti a, a huphur ve a, Ka pa he no hian min pel lul rawh se. A kha e mai a, ka in ngam lo va ni. Heti kawng lo pawh hian chhandamna kawng dang sial kuak dan a awm lo maw tiin a tawngtai a nih kha vawi thum zet mai. Amaherawh chu kan sawi thin angin Kha Gethsemane huanah khan duh ni sela, vantirhkoh sing hmun sing khan amah an rawn chhan chhuak thei a. Kha thihna kawng bum boh tak kha zawh lo turin a kalsan thei a ni. Mahse lo kalsan ta se, nang leh kei leh mihring fa zawng zawng te hian chatuan nunna kan neih thei dan kawng a awm tawh lo. Chatuanin kan boral hlen dawn a. Pathian leh mihring chu chatuanin a inhmu ngai dawn tawh lo va, an inthen hlen dawn a ni tih an ngaihtuah khan hmangaihna a uai zo ta. Chuti nih chuan ka pa ka thi mai niang chu. Ka thu ni loin i thu ni zawk rawh se aw. Ka mihring siam duh taka ka siam te, chhantu nei lo an boral hlen dawn a nih ai chuan A tul a nih chuan le anchhia chu ka dawng mai ange. Mihring te chunga anchhe tla tur chu ka chungah tla zawk mai rawh se. Ka thi mai zawk ange tiin vawi thum a inhlan ta a ni. Chuvang chuan chu inhlanna ropui tak mai chu pain a pawm ta a. Chuvang chuan kha Gethsemane huanah khan khawvel sualna, i sualna leh ka sualna khan Pathian Fapa Isua Krista chu a delh bet a. A ṭhing ṭhi chu a tho zo tawh lo. A chau lutuk a i sualna leh ka sualna, khawvel sualna chuan a delh bet a ni. A chal chang chu ni ta hrim mai a kutin lei a ham ṭawk ṭawk a, a thi dang ta. Chung lam aṭangin vantir koh chhiar sen loh rual te chuan an General ropui chu an rawn thlir a. Ni leh thla arsi, khawvel, universe, niruk chhung leh ka kut phah a siam theitu, ni leh thla leh arsi siruk chho hrei vung zangkhua te a kut phah a chawi kang theitu Pathian, hmar thlipui te hum khawm theitu Pathian ni sia kha tih theih nei hauh lovin hmangaihna avangin Gethsemane huanah a tlu hlawm reng mai a ni tih an han hmuh khan vana an chawi mawi nin ngai loh. Van khawpui tilawmtu chhun lai ni ai pawh eng mawi zawk ni thin a kha. Kha mi zan khan lungngaihna chhiar sen loh, lungngaihna vawr tawp, sawi rual loh lungngaihna khan a tlak buak a. A hmai atang te, a thlan tui atang te chuan thi hlir mai a lo luang chhuak a. A taksa, a kawr hak lai zawng zawng te chu thi chuan a bual zawr ta vek mai. Vantirhkoh te chuan hmuh hrehawm an ti lutuk. Chhan chhuan chak, mahse tu mah kha chhan chhuak turin phalsak an ni si lo. Pathianin pakhat chauh vantirhkoh pakhat chauh kha amah tanpui turin phalna a pe a. Vantirhkoh chu a rawn chhuk thla Gethsemane huanah chuan khawvel tlantu, universe siamtu Pathian Fapa Isua Krista tlu hlawm reng mai chu a rawn sawi har a, Nang Pathian Fapa, intiharh ta che, Tlanna remruat i la hlen chhuak hleinem, tiin a rawn beng har a. Tichuan a rawn intichak a rawn meng chhuak leh a, zirtirte zawng zawngin an lo muthil san a. Ka rilru lungngai em em thihna khawp hial a ni. Min venpui ru an ti thin kha. An ni lah an mut a lo chhuak tawng khawng tawh. An taksa a lo chau tawh. Lehkhami zan khan lungngaihna vawr tawp i tan leh ka tan a tuar a ni. Zawlnei Sai lehkhabu ah bung 53 ah a ni chuan kan lungngaihna te pawh a phur ngei a, a ti chu a takin a lo thleng ta reng mai. Unau duh tak kan Pathian hi misual te hmangaihtu a ni. A nungchang zia zawng zawngah hmangaihna a lang chhuak a. Kum thum leh chanve zet leilunga rawng a bawl laiin hring nun a chan lai khan mihring fate a hmangaih zia chu tawngka maiin a ti lang lo a, thil tiin a ti lang a. Tuna Setana chuan Pathianin mihring a hmangaih lo, mihring te hi a siam ringawt a, a enkawl zui lo va ni. Pathian chu nun rawng tak mai Pathian a ni a, a dan khir tak hmangin a thil siam te awp bet a, a dan an zawm loh chuan hreawm tak maiin a sawi sa thin a ni ti a, a lo hekna zawng zawng kha dawt a nih zia tilang turin Gethsemane huanah thutak leh dawt hmanga inbeihna rapthlak tak maiah chuan vawrh luin a awm a, a puan zawng zawng chu thisen in a lo khat ta a nih kha. Juda sakhaw ruaitu leh Rom sipai ten an rawn hual a, Judai sakrawt an hma rawn hruai a, tangka 30 in a lo hralh tawh a, ka fawh piangin man dawn nia tiin a rawn fawp a rawn man ta, a tawi zawngin i sawi mai ang aw. Zankhuain an sawi sa a, tielna lal puan an sin tir a. A mit chu puan hlui deuhin an tuam a, duh tawkin an han sawi sa, an chil ten chhak a tu nge beng che hriam tiin an han beng hawi sawk sawk a. A lu ah chuan luang tiang keh sawk sawk khawpin an han hlap a, tu nge hua che hriam ten an ti vel a nih kha. Zankhuan sawi sak hnuah a tukah Pilata hnen an kalpui a. An inti ngaihna hre lo Heroda hnenah a tir. An inti ngaihna hre lo a sualna hmu zo si lo. Pilata hnenah tir let leh. Pilata chuan Isua Krista an hmuh chuan hmangaihna in a khat a ni tih a hmu. A hmel chu mihring fate hmangaihna in a khat a ni tih a hmu. Ka chhuah mai dawn in lal hian ti thin a. Nimahselangin Kraws-ah kheng bet rawh tiin an au tuar tuar a. Isua Krista i chhuah vaih chuan Kaisara thian i ni lo ang, an ti nih kha. Kha vang khan Pilata chuan a chhuah ngam ta lo va. Pathian Fapa ni tih a nupui mumang atanga hriattirna lehkha a han chhiar te khan a dang sawp sawp a, Isua Krista kha chhanchhuah a duh a ni. Nimahselangin mipui a zahna avangin Isua Krista chu a tan ngam ta lo va, thlen ve turin a pe ta a. Khat atang khan Pilata chu chatuan atan thlamuanna in a chhuahsan hlen ta a ni tih kan hria. Chu mihring chu piang lo law law se tan a that tur tih dinhmun a ding ta tlat. Awle tichuan Isua Krista chu Pilata rorelna hmun atang chuan an kai chhuak a, amah khen behna tur thing tum lian tak an put tir a nih kha. Golgotha kawng thim tak mai leh kawng chep tak maiah chuan a tawn tawn a ennawm rapthlak thlir tura mipui kawng tawn tawn a lo thlir hmur karah chu kraws rit tak mai, thing tum lian tak mai chu purin chau tak maiin kawng lakah vawi tam a tlu a. A kraws an phut pui a. Tichuan Golgotha luruh hmun an thlen chuan Isua Krista an khen ve hma khan misual pahnih kha an kheng bet a ni kha. An ni khan tal vak vak a, an tre vak vak a, tal chhuan tum a, a khen ve tumtu te kha an chhian loh bawrh bawrh a. Mahse Pathian Fapa Isua Krista khen ve lo hunah Khang misual te zawng zawng ai khan a lian zawk, a chak hmel zawk a. Chuvang chuan Rom sipai chak chak mai inthlan chhuah te chuanin vuakna tiang leh hruihrual te nen inring ran chungin An rawn ve an rawn bei a, mahse Isua Krista chuan tal chhuah a tum ve reng reng lo. Pa hnenah a inhlan famkim thlap tawh a, hawi kir thei tawh lo. A hun a thleng tawh tih a hria. Amah leh amah kha lei a thing tum an mutah chuan khen beh turin a zuk in siam rem ta nih kha. Van mipui chhiar sen loh, angel chhiar sen loh, zah taka amah chibai buk thin tute chuan an General ropui van an chawimawi nin ngai loh. Khatiang tak maia mihring siamte kutah tlawm tak mai han tuar lai an han hmuh khan chhan chhuah an duh a. Tunge kan lo chibai thin, kan lo worship thin a hi tunge ni tih khan han hre chhuak ta. Pathian ropui, a thil siam te hmangaihtu, a dan bawhchhe tawhtu te pawh hmangaihtu, an tana thi duh khawp a inhlan phal a ni tih an han hriat chuan mak an ti a ni. Le tichuan damlo te lo tihdam thin a kut phah nem mawi tak maiah te chuan kheng bettu nun rawng tak tak te chuan thir kilna hrawl pui pui mai chu rawn phawrh chhuakin a kut phah nem mawi tak maiah te chuan an rawn hem lut ta hrawih hrawih mai. A kheng bettu te chu hmangaihna mit meng nen a lo en kiau mai. In tan ka tur a ni. Hei hi in nun theihna turin ka tawr a tul a ni tih chu a lo hrilhfiah thin a ni. A fa mak em a hnung kan zui kan Pathian hi. A dan bawhchhetute lakah in ngaitlawm a. Khat Kraws tawrhna rapthlak tak mai tuar tura a hanin pe phal kha vana vantirhkoh te hian mak an ti tawp thei lo. Chu Pathian chu Ber anga min an ngaihtheihna turin an kheng bet ta nih chu. Lei leh van karah khawvel siamtu ni leh thla arsi siruk zangkhua chho hrei vung te siam a kut pha chawi kang theitu Pathian a kha engmah ti thei lovin nang leh kei tan a inhlan zo thak. Setana chuan kraws chu han thlir a, Pathian Fapa chu misualte tlan nan a thi ngam tak tak dawn a hriat tak avangin a mang ang ta a. Misualte zingah a tum lut a, Isua Krista kha tih thin ur a, kraws atanga rawn chhuk tir dan kha a ngaihtuah a ngai ta tlat mai. Isua Krista kha a lo thi tak tak a nih chuan A dawt sawi a lang chiang dawn. Pathian chu hmangaihna nei lo nun rawng angin universe hma a lo theh dar tawh a. A dan khir tak hmanga a mihring siamte awp beh hmang Pathian nun rawng angin hmangaihna tlachham angin a lo sawi tawh si. Mahse misualte tana nun a hlan a, Kraws ah a thi tak tak a nih vaih chuan Misual ten chatuan nun an nei leh thei dawn tih a hria, a saseh a chan dawn tih a inhria. A khua leh tui leh a lal ram chawpin a chan dawn a, he khawvel leilung hi a neitu dik tak hnena pek let leh turin Krista thisen chuan a tlan chhuak dawn a ni tih an hriat khan a thih loh dan kawng a ngaihtuah leh ta. Mipui zingah A ho ram huai te nen tum lutin mipui aw atang khan nang Pathian fapa ka ni ti vei maw? Cross tang khan lo chhuk ta che. In ti dam la cross tang khan lo chhuk ta che. Midang mah ka ti dam thin i ti ni lo mi kha. In ti dam la cross tang khan lo chhuk rawh ti chuan kan ring dawn che ni an tih tir vel a. Thui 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 an ti a. An iu seh tir a, Pathian Fapa chu tih thin ur a, tih thin rim a, kraws atanga rawn chhuk tir a, tlanna rua hman tih pel sawl dan a ngaihtuah a ni. Mahsela hmangaihna khat Pathian Isua Krista chuan Kraws atanga lo chhuk vaih chuan Adama thlahte zawng zawng, mihring fate zawng zawng hi chatuan an boral hlen dawn a tih a hriat avang khan a hmangaih mihringte tana thih chu a thlang nghet tlat a. Duh ni se Kraws atang khan a rawn chhuk thei reng. E teh chai chu chutiang chuan maw min tih teh chai tiin Kraws atang khan a rawn chhuk thei reng. Mahse, Setana intih thinrim tir kha a duh lo. A thinrim phal lo, a mawi lutuk. Aw ka nungchang nen Calvary Cross kan thlir e Isua Krista nungchang ka thlir hian a va han inmil lo thin em. Kei misual thinchhia dawh theihna tlachham ni thin pianpui mihring sual a khat hi ka han in en thin a. A hnung ka zui ka Lal Isua Krista nun leh ka nun te hi aw, a va inang lo tak em ka ti thin a. Chutiang taka engkim ti thei Pathian ni si kha engmah ti thei lovin, engmah sawi thei lovin, a thiam thu pawh sawi duh lovin i tan leh ka tan kraws a thih a thlang a. Setana chuan a ti thinrim zo hlawl lo chu a zak tan ta a. A rawng theng bera a sawi sak tir a, lu atanga keler thleng a dam lai reng reng awm lo a, a sawi sak tir hnuah pawh Pathian Fapa Isua Krista chu a ti thin ur zo hlawl si lo a, a hrilhai em em mai a. Isua Krista erawh chuan a hma hlimna awm avangin kraws chu a tuar a, a nunna thawh rim rah chhuah la ni tur te, A nunna ina a tlan chhuah tur mihring fa, chatuana tho leh fa nakina a lo kal leh huna kaihthawh tur amah ringtute, a nunna thawhrim rah chhuah tur te chu rinna mitin an thlir khan hlim awm a ti a, kraws thihna kha a tuar ngam tlat mai a ni. Le tawi zawngin kan sawi mai ang. Engti kawng pawh Setanan Isua Krista tih thin ur tuma a hlawhchham hnuah kraws atangin a chhuk tir thei ta lo va. Manganna rapthlak tak mai chuan a rawn khuh ta Lal Isua chu. Chu chu eng nge ni? Heti khawpa a tawrh sak mihring ten ka tan a tur a ni, min hmangaih vang a ni, amah ka rin chuan chatuan nunna ka nei dawn a ni tihna chang hre chuang hauh lo va. Kraws an tana a thih tawh hnu pawha sual an la ti lui zel tur leh a dan an la pawisa chuang lo tur leh thil sual an la ti chhunzawm zel tur an ngaihtuah an thlir khat a rilru a na a. Khati khawpa an tana a tawrhsak tawh leh a thihsak tawh te khan chatuan nunna an la chan phah dawn lo a mi tam zawkin. Mi tlem te chauhin chatuan nun an chan phah dawn a ni tih an hriat khan a rilru a na a mittui a rawn tla ta a ni. Misual te tana mittui hnuhnung ber a far kang ta. Chutih laiin Pa Pathianin a en ngam tawh bik lo. A fapa tuar lai chu a rapthlak a ti lutuk. Sual hi a va lo rapthlak em! Pa leh fapa chatuan a awm dun thin inthen ngai reng reng lo a kha. Sual avangin a inthen a lo tul ve dawn. Pa thinlung a na lutuk. Sualna nei si lo. Mi suaksualte sualna avanga a fapa duhlai Isua Kristan khawvel sualna han phur lai hmel chu a en ngam tawh lo lehlam a hawisan a, a kalsan ta tawp mai. Chu vele vantir ko ten an en ngam tawh bik lo, an thla khing niin an hmain hup ta. Isua Krista chuan a innghahna ber Pa Pathian leh van mite amah en ngam tawh lo an thla khing hnih hup a lehlam an hawisan. Pa Pathian meu pawhin a kalsan a ni tih an hriat khan rapthlak a ti lutuk a. A tha tawp in a insang mar a, Eloi, Eloi lama sabakthani tiin a au chhuak ta. Ka Pathian eng ati nge mi tui thlar tak mai le aw, mi kalsan tak mai le tih na ni. Khatih lai khan Pathian fapa kha lungngaihna tak. zetin a lungngai a ni. A ti der lo. Thihna piah lam thlan thim lam kha a suang tuan a lut phak tawh lo. Chatuanin pa nen an inthen hlen dawn nge tih pawh kha a ngaihtuah pha tawh. Mahsela, he ka nunna ka hlanna hian Adama thlahte, Adama chhungte mi engemaw zat a chhan chhuak thei dawn a nih ngai chuan ka thi tho tho ang tih kha a inhlanna a ni tawh. Mi 2 khat chauh pawh khan chatuan nunna lo neih phah dawn se a thi duh tho tho a ni. Chu hmangaihna mak tak mai chu Kalvaria chuan puan chhuah a lo ni ta a. Tichuan chhum a lo zing a, Pa Pathian meuh pawhin a kalsan ta, van mite pawn an en ngam tawh lo. Tetelestai! a ti a, a kin ta tin a lu kun a thi ta a ni. Khawvel chu darkar thum zet mai a lo thim a, an siamtu hnuk chat lai chu an thlir thei tawh bik lo. Thil siam te pawhin anmahni siamtu Cross leh ratuar lai leh hnuk chat lai thla phang chu an thlir thei tawh lo. Nina eng a thup tawh, thlaina eng a thup tawh bawk, arsi te pawn eng an thup tawh. Khawvel chu darkar thum zet mai a lo maimit chhing ta. Chhandamtu tuarna chu sunin chutah le hnuai lamah lir a rawn nghing ta ut ut mai. Golgotha thlan mual chu a rawn sawi nghing ta hluk hluk mai lungpui te an lo khi keh rawi rawi a. Kawl a lo phe zuai zuai ruah mal lian tak tak a lo tla a. Thlipui vir ve chu rawn thaw hum hum a, chhum a rawn so let but but mai a. Khawvel siamtu Pathian Fapa kan sualna vanga hnuk chat lai chu khawvel pawh chuan a rawn sun ta. Hlaphuahtu chuan aw Kalvari thing chungah chuan ka hreng ropui a au. Isua Krista Lal ropui ber lei leh van siamtu chu Kraws ah chuan mang angin a au a, a lo thi ta nih chu mawle. Awle Isua Krista a thih ve leh khan lehlamah chuan Setana a khur ta, enge ni a chhan? Tlanna man chu kimin pek a ni ta. Sual man thihna tih chu kimin pek a ni ta. Thisen chhuah loin sual ngaihdamna reng reng awm lo tih chu Isua Krista thisen chu chhuain a awm tawh a. Chu mai ni loin an nunna chu misual tan a lo hlan ta si. Aw ka lalram ka chan dawn ta. Pathian ram chu neitu dik tak hnena pek leh leh turin tlanna chu hlen chhuain awm ta si. Ka saseh ka chan dawn ta ni tiin a indawm kun ta a. A mang a ang ta nih kha. Letlai dar thum hnuah chuan darkar thum hnuah cross thimna in a tuam mup mai chu engin a rawn chhun tan ta. Pathian fapa sak ruang chu lo lang thei ta. Chung lam atangin vantirhkoh thianghlim ten an general ropui engkim siamtu Pathian chatuan mi chu Sual vangin a thi ve ta tak tak a ni te an hmuh chuan mak an ti. Sual hi va lo sual em? Dan bawhchhiatna sual ngaihdamna tur hian Pathian hi va inseng so tak em? Pathian dan bawhchhiat hi va lo rapthlak em? Pathian dan bawhchhiat ngaihdamna tur hian Pathian fapa nunna meuh hi a ngiat a ni. Pathian rorelna dan thianghlim hian tih kha a lo lang chiang ta. Kalvaria hian enge kan lo hmuh tak? Misual berte tan pawh a thil siam amah haidertute leh hawtute tan pawh a dan bawhchhetute tan pawh Isua Krista chu a thi duh a ni tih hi universe hmaah puan a lo ni ta. Rom sipai pakhat a lo kal a, nak ah fein an chhun a, thisen leh tui hin hmun li then a hmun khat chu lo baw chhuak ta huau huau mai le. Chu chuan a thi chiang tak zet a ni tih a rawn tarlang ta. Setana mangang ta. Enge Calvary Cross ah chuan lo lang ta chu le? Pathian chu hmangaihna a ni tih hi tuma hnial ngaihna awm tawh lo. Setana chuan Pathian chuan mihring te hmangaih lo, a thil siam te hmangaih lo, dan khir takin a mihring siam te awp bet mai mai a ni. A dan bawhchhetu te chu nun rawng takin a sawi sa thin a ni tih a lo hek thin na zawng zawng chu dawt a ni tih a lo lang ta. Pathian Fapa kha misual te tan a inhlan a, nun nei lo te tan a nun a hlan a, misual te tan a thi a ni tih an han hmuh khan Pathian chu hmangaihna a ni tih hi sawifiah ngai lovin Kraws chuan a lo puang ta. Amen. Hallelujah. Pathian chu hmangaihna a ni. Chu Pathian hmangaihna Isu Krista nei si lo hian thusawi thiam tak ka lo ni thei. Doctrine hrilhfiah thiam tak ka lo ni thei, i lo ni thei. Commentary te enin, dictionary te enin, tawng bul lam leh tawng thuk zawk te nen Pathian thuril pui pui te chu ka sawi thiam a ni mai thei, i sawi thiam a ni mai thei. Mahse Isua Krista chu ka neih si loh chuan, chu Pathian hmangaihna chu ka neih si loh chuan, dar ben thek ri mai mai ang ka lo ni. Mihring atanga chhuak thatna te, mirethei chawm nana sum pek te, kan taksa te pawh kangral tura inpek phalna te pawh chu a tha khawp mai. Mahse Isua Krista hmangaihna khat Pathian nen nun inzawmna ka lo neih chuan si loh chuan mahni inbum mai ka lo ni. Ka dam chhung hun hi thurilin vak vak mah ila, ka hun zawng zawng hi Pathian thurilin hmang zo mah ila, ka awrawl zawng zawng te au chian ka hriselna te pawh hmang chhe vek mah ila, Aw Isua Krista chu ka neih si loh chuan ka thusawi zawng zawng ti dar ri mai mai anga lo chang thei a nih chu mawle unau te u. Le Calvary Cross ah khan enge kan hmuh? Pathian chu hmangaihna a ni tih hi tuman an hnial thei tawh lo. Setana chu a kha a chih ta. Universe hma Pathian chu hmangaihna nei lo nun rawng in lo sawi tawh. A lo hek tawh, a lo do tawh, a dan te pawh a lo do tawh. Mahse Pathian chu hmangaihna a ni a, a dan pawh hi hmangaihna dan a ni tih hi Kalvari hian a puang chiang lutuk a. Min hmangaih hi tuman an hnial thei lo. Engkim chunga engkim, engkima engkim chunga lal ber rawh se. Amen. Min hmangaih hi tuman an hnial thei lo tiin hla phuahtun a lo sawi tawh. Pathian chu hmangaihna a ni, chu chu a ropui ber lai chu a ni Kraws thu hi. Ephraim thlah nin a te lo la chhuang em? Manasseh thlah nin a te lo la chhuang em? Tirhkoh Paula chuan duh ni la kei pawh ka chhuang thei alawm. Hebrai te laka Hebrai, Benjamin a chi ami? Juda zi ding dik tak kha ka la nia sin. Nimahsela ka Lalpa Isua Krista ka hriatna ropui bik avangin khang zawng zawng kha hnawm hneah ka ngai tawh, engkim hi channa ka ruat ta. Krista Isua chuan ser tan hi engmah sawt lo a, tan loh pawh engmah lo sawt hauh lo. Isua Krista kraws thu lo chu chhuan tur ka nei tawh lo. Juda mi ka nih nei ka chhuang dawn tawh lo. Benjamin chi ka nih nei ka chhuang thei tawh lo. Abrahama thlah nihna pawh ka chhuang thei tawh lo. Pathian hmangaihna chauh lo hi chu chhuan tur a lo awm lo ve. Kalvari Pathian hmangaihna puak keh hian ka nunah thu a sawi tawh. Chu lo chu thu tak a lo awm lo. Chu ngei chuan ka nun hi a her danglam ta. Chumi avang chuan khawvel hi ka tan khen beh a lo ni tawh a. Kei pawh khawvel tan khen beh ka lo ni ta ti. Chumi atanga siam thar lehna lo chu engmah ser tan pawh tan loh pawh engmah ni chuang lo. A va ropui em ti ro. Tirhkoh Paula hian Kraws thu hi a hmu chiang lutuk a. Hmangaihna hi a hmu chiang lutuk. He Kraws hi Pathian hmangaihna inpuan chhuahna ril ber a lo ni. Chuvangin Tirhkoh Paula chuan. Mihring tawng te leh vantirhkoh tawng te pawhin thu sawi thiam mah ila. Chu Isua Krista hmangaihna chu ka nunah hian ka neih si loh chuan ka tan engmah sawt lo. Darben thek riang lek a ni ka thusawi te pawh. Ka thil tih that zawng zawng, mi rethei chawm nana ka sum leh pai ka lo hlan zawng zawng te, kang ral thak tura midang tan emaw ka lo inpek ve na mai mai te kha mahni inbumna vek a lo ni. Chuvangin Pathian hmangaihna va ropui em! He hmangaihna lo hi chu chhuan tur a awm lo. Chu hmangaihna chuan a dawh thei ang ila nei a ni, a lo ti a ni. A hnung kan zui Lal Isua Krista hi hmangaihna khat a ni. Zona lehkhathawn pakhat na bung li chang riatah, Hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo, Pathian chu hmangaihna a ni ti. Unau duh tak teh u, he Pathian hmangaihna hian i thinlung a khawih ve tawh em? Rom bunga changa kan en chuan Pathian Thlarau Thianghlim kan hnena min pek khan Pathian hmangaihna chu kan thinlung a leih tawh a ti. Chu Pathian hmangaihna chu i thinlungah leiin a awm tawh em? Hei hi ni ka nun min sawi danglam ve tu chu kei pawh. Nu pum chhung atang reng a sual a hrin ka ni a. He Pathian hmangaihna mak tak mai hian ka thinlung a lo khawih tui ral ve a. Ka pianpui nungchang mi timual photu hian mi rawn tibuai leh thin mahsela, he Pathian hmangaihna hian ka nun hi a chim ral leh thin. Chu chuan ka nun lui a kheng bet leh thin. Chuvang chauh chuan vawiinah hian chanchin tha hril thei turin Lalpan ka nun min la zuah ve dawr dawr a ni. He Pathian hmangaihna mak tak mai hian a ni midangte nenah chanchin tha puang tura min tur luitu chu. In leh lo pawh ngaihtuah ve thei lo khawp a mi siamtu. Pension hnua pawsum leh pai leh in leh lo ngaihtuah thei reng reng lo a mi va vaih tirtu chu he Pathian hmangaihna hi a ni. Tirhkoh Paula chuan engtin nge tih kha Krista hmangaihna chuan min tir lui a ti. He Krista hmangaihna hian u leh nau dangte hmangaihna kan nun a vawrh kang a. Kan pianpui mihringin a ti theih hauh loh midangte tana nun pekna, hun zawng zawng midangte tana hlan zawh vekna min lo hnuk lut thin a lo ni a. Tirhkoh Paula pawh kha a dam chhung kha Krista hmangaihna avangin midangte tan a hmang zo a ni. Petera te pawh an dam chhung midangte tan an hmang zo a ni. Rinna kal hmasa zawng zawng te kha an dam chhung Krista tan an hmang zo. Hlawh leh hlawh lo an ngaihtuah lo. Unautu he hmangaihna hi hre lo hian Pathian rawng hi thui taka bawl theih niam a le. Sermon te hi mi sawi atang te leh Bible chhiar atang ten by heart system in tha deuh deuh a sawi thei asin. Mahse he cross hmangaihna hian thinlung a khawih tur ral miah lo thei a nih chu. Chuvang chuan a ni tirhkoh Paula chuan mihring tawng te leh van tirhkoh tawng te in thu sawi mai ila hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah ni lo a ti. Awle he Pathian hmangaihna hian thinlung a rawn khawih keh rual rual hian mihring puite hmangaihna a rawn par chhuak tlat nia mawle. Mahni nupui te pawh hmangaih thei lo, mahni nupui fanau te pawh hmangaih thei lo kohhran upa te kan va tam em. Zirtirtu nih vang ngawt te, sorkar hnathawk nih vanga hlawh neih tha, Pathian ram i pek that vanga thawhlawm thawh that vanga upa hlan kai mai mai. Mahni inchhung khurah Pathian hmangaihna seng lut hauh lo. Mahni nupui fanau te lakah sakei bak nei ang. Ching hne khawh thelh ang. Thenawm khaw veng te hmuah erawh chuan mi tha ber anga inlan tir. Thuriltu te engzat tak awm ang i maw? Kohhran upa te engzat tak awm ang i maw? Speaker inti, revival speaker inti te, mahni inchhungkhur a nupui fanau te tan chhungkaw worship pawh vawikhat pawh kai hruai thei si lo hian mi thusawi beng a rawng a hriatna leh lehkhabu chhiar atanga hriatna te avang hian tawngkam thiamna te avangin leh zah theih loh vang te pawhin sermon ngaihnawm tak tak mi thinlung khawih tak tak, tehkhin thulung chhiatthlak tak tak thawnthu sawi avanga mite tilung puam thei khawpin thu a sawi thei asin. Mahse Tirhkoh Paula chuan he hmangaihna hi min a neih chuan si loh chuan chutiang khawpin thu sawi thei mahse, damlo te ti dam thei mahse, thil mak te ti thei mahsela engmah a ni lo, dar ben thek ri mai mai ang a ni ti. A va pawimawh em? Unau inhau reng mai te, mahni nupui te damlo pawh ngaihtuahna chang hre lo, mahni fa te hmangaihna chang pawh hre lo, Kohhran upa ni si dawl khelh ching, carrom board pen ching, pawisa khelh ching, TV zan khua khua en hrat, film tha lo te zan khua khua en peih, Mi mua tawngkam thiam taka nilai zanah te chawlhni zanah te sermon tha tak tak sawi thiam si. Mi engzat tak awm ang i maw aw? Pathian hmangaihna na thinlung chhunga khawih keh hauh loh. Calvary Cross hmangaihna avanga thinlung la tui ral chhin hauh lo. Cross hmangaihna avanga mittui vawi khat pawh la seng hauh lo. Thlarau boral tur te vein avanga mittui pawh la seng ngai lo. Evangelist a inpe, rawngbawltu a inpe engzat tak awm ang i maw le? Unaute u Kraws i thlir ang u khai. A hnung kan zui kan Lalpa hi hmangaihna hlawm a ni. Engtin nge tih? Petera lehkha thawn bungli Changriatah chuan, Eng dang zawng ainin hmangaih tawn uar rawh u. Hmangaihna in sual tam tak a khuh si thin a, a ti. A hnung kan zui kan Lal Isua Krista hi hmangaihna hlawm a ni a. Hmangaihna khat a nia inngaitlawm thuhnuai rawlh a ni. Chuvang chuan, chuti taka kan Pathianin min hmangaih si chuan, keini pawhin kan unaute midangte kan hmangaih ve dawn lawm ni, a ti a ni. Lezawna lehkhathawn pakhatna bung khatah changkuanah chuanin, Mahni unau Hosea engah ka awm titu chu tun thleng pawhin thimah a la awm reng a ni, a ti. Kan rawngbawlpui te i sik ran mai, haw ran mai, be duh lo, pastor te, rawngbawltu te, er ran mai. Hetiang chunga rawng kan bawl thei unau duh tak. Eng ang pawn thu kha sawi thiam la, mi lung ti puam khawpin tehkhin thu tha tak tak thawn thu lung ti chhe thei te nen mi mittui ti thla thei khawpin thu sawi mah la. He hmangaihna Isua Krista nun hi taka i neih chuan si lo a, ka neih chuan si loh chuan mahniin bum mai ka lo ni, i lo ni, kan lo ni. A van pawimawh tehlul em tiro he thu hi. Le, Tirhkoh Johana chuan ti hian a lo sawi. Johana thawnkhat bungthum chang 70ah. Nimahsela tu pawh khawvel sum neiin a unau tlachhamin hmu sela, ani chu lainat si suh sela, Pathian hmangaihna chu amah engtin nge awm ang? Naute u thu chauhin in hmangaih suang u khai, lei chauhin in hmangaih hek suang u, thil ti leh ti tak zetin ni zawk rawh se, a ti. Unau duh tak te u, mahni thenawm khawveng te hmangaihna te kan tlachham a ni a, kan mihring pui hmangaihna te pawh kan tlachham a nih chuan engtin nge Pathian chu ka hmangaih kan tih thei ang? a ti a ni. Zona lehkhathawn pakhat a bungli chang 20ah, Miin Pathian ka hmangaih a tiin a unau haw si sela, amah chu daw thei a ni. A unau a hmuh tawh reng amah hmangaih loh chuan Pathian a hmuh ngai lo chu engtin nge hmangaih thei ang? a ti a ni. Amah hnen ata he mi thupek hi kan nei, tu pawhin Pathian a hmangaih chuan a unau pawh a hmangaih bawk tur a ni tih hi. Rawngbawltu te u, speaker rual te u, pastor te u, revival speaker te u mahni theuh in en teng u khai. Pathian hmangaihna hian kan thinlung a luah tak meuh em? Kan mihring mizia hian a tlin em vanga thusawi thiam mai te kan lo ni em? Kan zah loh theihna ten a tlin em avanga thu tha tak tak sawi mai te kan lo ni em? Hmangaihna tak tak nen rawng kan bawl em? I nupui kha i hmangaih loh chuan Pathian rawngbâwl tlâk i ni lo, ka ni lo. I nupui fanau te ah i eng i chhi hmasa tur a ni. I nupui fanau ten, Aw, kan pa hian, ka pa hian, kan pa hian Isua Krista hmel a va nang tak em, an tih tur a i awm a ngai. I nupui fanau te dam lo i ngaihsak lo va, sum leh pai pawh i pe tha duh lo va, nangmah chauh i inhmangaih a, i leng zuar zuar a, a hunah Kohhranah rawng i bawl leh a, i hlawh hlam a that avangin 11 te i pe tha a, Pathian ram te i thawh tha a, i tla hlum a ni maithei. Mahse vanah chan i nei dawn lo, mahni inbum i ni. Rawngbawltu tha thusawi thiam min an ti che maw? Doctrine thilfiah i thiam maw? Pathian thuril tak tak te i sawi thiam ti rawh an tha e, a dem awm loh chu chu kan sawi a tul. Amaherawh chu pawimawh ber chu hmangaihna hi a ni nau duh tak teh u. Hmangaihna ka neih si loh chuan dar ben thek ri mai mai ang ka lo ni dawn tlat. Awle Calvary Cross kha in en nawn leh teng aw. Khatah khan enge kan hmuh Pathian chu hmangaihna khat a ni tih kha Setana hnial ngaihna hre tawh lo. A tawngkam ni lovin a thil tiin Pathian chuan a rawn inpuang chhuak ta anih kha Isua Krista chuan. A dawt lehkha khan enge tarlan? Pathian dan hi bawhchhiat mai mai chi a lo ni lo. Pathian dan bawhchhiatna avanga hremna hi a na lutuk. Sual man thihna hi a to lutuk. Pathian fapa duh lai hial a thi a tul. Chu chu cross ah lo lang. Chu vain unau duh tak te u. Cross hian enge a tarlan. Pathian chu hmangaihna khat Pathian a ni tih a tarlan rualin Pathian chu rorel tu dik tak a ni a, a dan ang takin ro a rel thin. A dan hi a pal zut ve thei lo, a dan hi a hnawl thei lo, a dan a hnawl thei loh vangin a ni, ama dan hnuaiah ama fapa Isua ngei pawh misualte tlan tura lo thih a tul na chhan chu Aw kan Pathian hi rorel tu dik Pathian a lo ni a, hmangaihna khat Pathian a ni a, a dan hi a hnawl thei lo, a dan hi hnawl bo leh palzam a ni ai chuan dan hnuaiah ama Fapa Isua Krista pawh thi zawk tur a ni. Chu chu Kalvari hian a rawn puang chhuak. Chuvan Kraws kan thlir hian Pathian hmangaihna ropui zia kan hmu a. Chu Pathian hmangaihna ropui tak mai Krista Isua lo puak dar ta chuan Nang leh kei hi min tlan tawh a, thisenin min lei tawh a, ta kan ni tih a rawn puang chhuak ta bawk a. Pathian ta kan ni tawh, thisenin min lei tawh, chhandam kan ni tih hi hnial chi a ni tawh lo. Tuman an hnial thei tawh lo, Satan pawh an hnial thei tawh lo. Chuvang chuan chu hmangaihna vang chauh chuan kei misual hi chhandam ka lo ni ve ta ni tih ka hriat hian ka lawm thin a. Chak loh chang te neiin sual han tluk chang te nei ve bawk thin mai la kan mihring nih chhung hian. Mahse he hmangaihna bawk hian min tung ding leh thin a ni. He hmangaihna hi kan nunah a lo par chhuah piangin kan nupui fanau te kan hmangaih zual thin. Kan u leh nau te kan thenawm khawveng te kan hmangaih zual thin. Kan rawngbawlpui te kan lo hmangaih zual thin a lo ni. Chuvang chuan hmangaihna nei lo chuan Pathian a hre lo. Pathian chu hmangaihna a ni. Pathian mi hman, Thlarau Thianghlim hriak thih te, sawi chhe zet zet chung leh rel zet zet chunga thuthang dik lo te lo sawi chhawng zat zat a i lo sawi chhia a. Khati chunga Pathian rawng bawl a pulpit tlanga Pathian thu i sawi kha vanin a pawm thei lovang. Upa te u, Pastor te inrel inrel a, khati chunga pulpit ah sermon i sawi ve ringawt thin kha vanin a pawm thei lovang. Hmangaihna tel tawh lo. Hmangaihna chuan sual tam taka khu a ni. Mite an sualna lai sawi chhuah chak tlat maina i neih kha. I pastor pui rawngbâwl pui, i speaker pui te i hek i hek a i sawi chhia a, an chhiatna lai sawi chhuah i châk tlatna kha Setana thlarau i chan vang a ni zawk. Hmangaihna a ni lo, i itsikna rah a ni. I itsikna chu Setana aṭanga chhuak a ni. Pathian erawh chu hmangaihna a ni a. Hmangaihna chuan midang sualna a hliah khuh a, a thu bo sak a, a chawi kang thin a, a siam tha thin a ni. Chuvangin hmangaihna hi dawh thei ang ila nei. Enge ni hmangaihna chu? Hmangaihna tih hi sap tawngin syllable khat love an ti a, charity te pawh an ti a, Mizo tawngin hmangaihna kan ti. Paula pawh hian sawifiah a har a ti aniang a bung tawpin a ziak a. Tum kha chu hmangaihna hi Pathian hnenah a hrilhfiahna ka dil ve a. Lalpa hmangaihna tih tawngkam mawi tak mai hi a hrilhfiahna tawi te min pe teh ka ti a. Pathian chuan min rawn pe ve ta a. Pathianin ka thinlunga hmangaihna tih hrilhfiahna definition min rawn pek chu midangte thatna tur duhsakna thinlung leh a tiva tihsakna hi a ni ti. Midangte thatna tur duhsakna thinlung rilru put chumi mai piah lamah a tia va tih na kha a ni. Chu chu ni Calvary Cross ah kan hmuh chu. Pathian hian kan thatna tur ringawt a duh a ni lo a, a tiin a rawn ti a rawn hlen chhuak a ni. Chutiang bawk chuan midangte hmangaih ve turin Lalpan min duh. Mahni nupuite hmangaihna pawh nei lo. Inchhungkhurah pawh Krista hmangaihna eng chhi si lo a, pawn lama mi hmual anga mawi a rawng bawl a thutlawr tak tak kan va sawi hi e. Van khian eng atan mah a lo ngai lo. Lemchanna feel a ni chu zawng. Chuvan kan lemchanna hi zain atang hian i ti hlum ang u khai. Kraws i thlir ang u. Pathian chu hmangaihna a ni tih hi kan nunah a takin i lan chhuah tir ang u. Chu chu thil tih theihna a ni. Tawngtai dam theihna te pawh tha. Tlangsawn thei khawp hial rinna famkim neih pawh tha e. Amaherawh chu he hmangaihna hi kan neih chuan si loh chuan dar ben thek riang chauh a lo ni. Tiin min hrilh a ni. Chuvangin Pathian chu hmangaihna a ni. Kan inhmangaih hian kan nunah Isua Krista cheng tih a lo lang thin. Hetiang tak hmangaihna nun hi kan nuna ataka kan lo chan theuh theihna turin Lalpan kan thuchah te mal min sawmsak rawh se. Amen.